Thawnthu ngaihthlak leh tur hi The Adventures of Man-a tih a ni a, pangpar hnima season two a nia, a ziaktu hi keimah leh bawk ka ni. The Adventures of Man-a bungkhatna kan thlasik tawh ber chu liam a, nipui a thaw leh dawn ta. Pangpar te an vul a, thingzar te pawn hnah thar an chhuah tan a, vanah chhum leh boruak te. Arsi ten inthlak danglam a, van boruakah inkawp rial rialin an leng thin. Ni leh thla i rawn leng dun ngai lo. Hei hi keimahni kan ni. A la rei lo, nimin ral ta ang chauh kha niin ka hria. Thenrual tha te nen kan hlim lai te, kan nuih ho bawk bawk hun te kha. Ka bengah chuan music mawi tak ang maiin a cham a. Suangtuahna in tlang tam tak thlawh khumin kan sul hnu te chu a chhui kir fo bawk. Tlang let liam leh nunhlui ngaih hian inzawmna thuk tak an nei an tih thin chu a lo dik ngeiin ka hria. Ka thinlungah chuan hmun nuam em em mai, chhum zin chiai chiaina hmun a awm a. Peter Pan-a Neverland ai pawhin ka mitah chuan a mawi zawk a. Miten El Dorado leh California Gold Rush an thlak hlelhna hi chu nep te a ni. Chu hmun ngaia ka khuarna chuan min sawp chau hneh tak zet. Hun hi a tlanin a tlan a, rei lo te emaw ka tih chhungin kum li zet a lo liam der a. Thil tam tak a danglam tawh laiin hriat rengna erawhin danglam tih a nei lo a, theihnghilh ni la awm thei lo. Chhum zinna khua a ka pindan te reuh te ah khan ka suang tawhna chu a la cheng reng a. Ka tukverh te hawnga ka han dah chhuah chang chuan lung ti leng em em mai thil ka va hmu thin a. Ka tan a hlu em em mipa kha a hlim thla ka hmu thin. A tan chuan thal ngul rinawm tak kha ka la ni reng bawk. Mahse, chu ka thal fang duh ber chuan a ngul chhuahsanin hla takah min kalsan tawh a. Rilru a hriat rengna chu nimin ang chauh rei lo a nih laiin a ni ka hmuh loh chhung erawh chatuan tluk zet a rei niin ka hre lawih a. Ka ngaihtuah chhuah chang apiangin khuarna chuan ka hringnun a kai kun leh thin. Chu khuarna vek chuan he suangtuahna beidawng tawh hi a rawn kai tho leh ta thin a nih hi. Heta i lo awm reng a ni maw? I lo haw na rei tawh em? U Remruatan a tih chuan ka hawi chhuak thuai a. Rei ve tawh e, insiam zo tawh em? Ka lo ti let thuai a. Siam deuh reuh, ka nu khuan bungrua ngah leh viau ang, zuk insiampui teh, a tih chuan ka tho chhuak ta vat a. Mizoram lama haw tumin kar khat zet chu kan inbuatsaih tawh. Kei chu ka inpeih diam tawh a, ka chhungte erawh an vuai chak khawp mai. Naktuk mai hi kan haw ni tur a nih tawh laiin an la insiam zo hlei thei lo. Inhnuaia ka chhuk lai chuan ka ni chu bungraw rim felin a lo buai hle a, min hmuh rualin tih tur min lo hrilh zung zung bawk. Naktuk zingah dawr luahtu tur ten lo kal dawn a, dar sawmah kan chhuah ngaih dawn kha. Zanah chuan inpeih vek a ngai tawh ang. Remruata hi lo han haw hmasa sela, airport ah min lo hmuak mai sela tha tur a nia. Hetiang chuan kan thleng buai lutuk dawn alawm, a ti mawlh mawlh a. Utauin taxi ka lo hmang ang a tih kha, ka tih chuan, Pakhatah chuan kan leng lo ang, pahnih tal chu kan mamawh ka ring, a ti leh a. A bungraw lak khawm ho chu a tam tham ang reng a, thlawhna a kin vek sen pawh a ni lo. Ni, heng bungbel te hi chu hawn theih pawh a ni nang, kan inah kan mamawh tur chu awm sa vek tho a, ka ti niah niah a. Hawn dawn lo e, Mizoram House a ka thiannu khan a rawn lam dawn a, a lo chhuak tawh zawk mai thei, a tih takah chuan ka chhang zui tawh lem lo. Rei vak lo ah Vasan Vihar lama a thiannu an tluangi lo thleng a, in va inpeih tawh awm ve, a lo ti hlut a. Ka ni in a bungraw hawn tur ho chu a lo kawh hmuh nghal thuai a, eng eng emaw sawi pahin an ri bawrh bawrh mai. Aizawl lama kan inah U Tawi insuan lut tawh a, ani hi air hostess hna bansan hnuin Aizawlah private bank pakhatah hna hmu a, kum khat dawn chu Mizoramah awm tawh bawk. Kan awm loh vangin hostel-ah khawsa rih a, ka ni sumdawnna in zia awm lama pan theih tak loh vangin Mizoram lama haw kan rel a, U Tawi pawh nimin lam khan kan inah insuan lut ve chauh a ni. Miriami chu haw va phur ve a, khi lamah nghakhleltu deuh te a nei ni lo maw? Min nuih var var chunga nutluangin a lo tih chuan mahni ram haw te chu a phur awm alawm ka lo ti var a. A pu a hrisel lo deuh tawh a, an rawn phone reng mai. Ka ni chuan a lo ti ve zat bawk. Thlawhna a haw ka tih kher chhan kha a ni a, ka ni chuan rel ah bungrua kan hawn hnem thei zawk a ti zet tawh a. Mahse ka nute in min lo tur hmanhmawh em a, chuvanga thlawhna a haw tum chawp chilh leh kan ni. Kei chu ka phur khawp mai. Ka pu vangin hreawm ti viau mah ila haw ka chak na rei tawh a. Ka ni in min chelh reng lo sela chu u Tawi rualin ka haw tawh hial ang chu. Ka ni in haw rem tih hnuah lah hrileng vangin rei fe chu ka tang khang leh reng a. Chutih laiin ka pu that loh thu in min rawn deng a. A dam lai hmel hmuh hman loh mawlh ka hlau. Ka nutei chuan a lam reng che a, i lo haw tur thu hriat avangin a la tang ve fan fan a nih hi. Rawn khawmuang lovin Aizawl i thlen veleh i lo chho tlang dawn nia tiin min rawn chah a. Rilru hmanhmawh ru viau mai. Mut hmunah ka nutei chu ka han bia a, ka zawh hmain ka pu chanchin chu a rawn sawi zung zung a. YMA in oxygen bur an rawn dah a, Hei zan in chu a thaw hah pawh zia ve lutuk. Inleng an tam a, i thiannu Siambui te pawn thingpui an lum mek a. I pi chu nizan a tlaivar sia, a chau deuh aniang, zan tir khan a mu tawh. A ti luam a, Ka thian dangte an lo kal ve em? ka tih chuan, Thalai lo kal chu an awm nual, a ti mai a. Ka beisei ruk tak te hming a sawi hauh lo. I Evis-a thiante ho kha ka han ti leh a, ka hmuh awm pawh ka hre lo, Zaiawna chu ka hmu a, thutthleng an rawn dah a, a haw leh tawh niang, a ti mai a. Zobuai tal chu a tel ve ka ring asin mawle. Evis-a tih ang reng kha chu rawn ngaihven vak suh, kan khua a lo haw lohna rei tawh lutuk, hriat pawh hre tawh lo ang che, a tih leh chuan ka ngawi ran a. Vawi engemaw zat chu ka zawt tawh a, a sawi tha duh ngai lo, chuti a hnekin min zilh let nek thin a. A chanchin zawh hi ka inthlahrung lek lek tawh. Siambui chu awm hnai em, ka van be duh e, ka tih leh hnuah thawm chu reh vang vang a. Rei vak lo hnuah, No an sil mek a, an zawh hunah ka lo biak tir dawn che nia, a lo ti a. Siambui nen hi chuan kan inbe ve fo mai. Mahse, Thovengers ho chungchang sawi tur a hre ngai meuh lo. An inkawm tawh ngai lo a, Saidingpuia pawn ngaihzawng a nei leh tawh a, ka be peih lo. Chhanchhuah chu ka hmu ve zeuh zeuh, a rui thei lutuk. Tih ang reng chu a hnen atanga ka hriat chhun a ni mai. Nute i nen kan inbiak zawh hnuah chuan an lo phone leh hun nghakin bathlarah ka va chhuak a. Thla chu vanzawla lang bial kulh a, lung a leng leh ruai tawh. Lung a han len tak tak tawh hi chuan engkim mai hi mumang vek ni se. Harh chhuak thut ila, kan hun hman liam tawh zawng zawng te kha lo kir lehin kan thian thenkhat thi tawh te pawh kha lo tho leh se tiin ka ngaihtuah thin. Henry-a mawlh kha. Ka phone ri vang chuan ka inthing harh thuai a. Ka en chuan Siambui number zawk atangin call chu lo lut a, ka lak rualin thawm a ri nak nak a, an thawm atangin an thahnem hmel hle bawk. Ka ri em, no sil tur a tam lutuk a, a rawn ti a, hah vanga thaw hliam hliam ri ka hre tel a, a buai viau a ni ngei ang. In van fel tak, in lo awm hlauh chu ka thla muang huai alawm. Naktukah kan lo haw dawn a, Aizawlah pawh zan riak tawh lovin ka lo tlang ang, enge ka lo hawn ang che, ka ti zung zung a, lawmthu han sawi duah hi ka thiam thin lo. Thil pek lamah hian ka tlak mai zel. Silver thi min lo hawn teh, Delhi ah chuan a tlawm an tiin ka hria, nui hak hak chunga lo tih chuan, Ka lo hawn dawn che nia, ka ti let var a. Bazar na hun chu ka nei tawh kher lo ang. Mahse, silver thi na nana chu neih sa ka ngah a, tleruh ka lawm lo bawk a, ka dah ṭawl mai mai tho alawm, hawn sak daih tak ila ṭha ang. Zobuai ten lo kal ve em? Beisei nei takin ka han ti leh a, Kal miah lo, a tih chuan sawi tur a vang khawp mai. Mahse, tlaiah khan Zorema ka hmu a, an thenawm dawrah lo thu a, a ke lehlam kha a ti che ve thei tawh a, amah pawh that hmel lutuk a tih chuan thawk ka han la hluai a, chu zet zawng thu lawmawm tak a ni. Zorema chu i lo zawt em? ka tih leh chuan, Zawt hran nang, Zorema te ho nen chuan kan inbe ve vak ngai si lo a, ka zawt hreh alawm, Saidingpuia chu mahni khan ka zawt a, engmah ka hre lo, ka ngaihven lo a ti mai mai a. A bialnu kha awm ve reng bawk nen rei deuh ka be duh lo a, a ti niah niah a. Heng ho thil zawh hi chu a beidawn thlak thin a ni, thu ngai hlir bak hriat tur a awm lo. I lo haw tur thu chu Erica pawh ka hrilh a, i phone number te min dil a, ka pe phal rih lo a nih kha, ngaihzawng a nei tho sia, a lerh vang mai mai, a tih leh chuan pek pek a ngai lo, ka lo ti hmanhmawh a. Lo haw la, nangmah ngei ni zawt kual hlum dawn nia, a ti leh hap a, chu chu tha ta berin ka hria. Hriat belh te pawh ka nei thei deuh ang. Ngaihzawng dang te hi i la nei leh miah lo em ni? A rei tawh teh reng nen, Evis a ringawt hi i la buaipui a, a rawn ti a, a aw ah chuan min tuipui vak lo tih a hriat theih. Ka nui hak a, I van lo duhawm em em, a rawn ti leh a. Heng laiah te chuan ngaihzawn tur an awm hleinem, vai tlangval ngaizawng sela min duh em ni? Nui kar kar chunga ka tih laiin, In dawrah khan Mizo tlangval te pawh an lo kal ve thin lo em ni? A lo ti let zat a. Tlem lai deuh kha chuan biak ve zawk chu ka nei a, U Rimruata thianpa ni nghe nghe. Ka peh hel rei em avangin a beidawng ta niin ka hria. Kan dawr leh a chheh vel bak hi ka pel ngai mang lo a, ka thil zirna hmun lah kan in atanga hnai tih a ni a, hun awlah lah ka ni pui a ngaih thin avangin intih thawvenna hun ka nei vak lo bawk. Zobuai induh ta lutuk hi ka hrethiam thei lo, a ti ta daih a. A number ka dil pawh khan Chhingi number te chu ka nei sa reng alawm a lo tia, a be chak hran lo che aniang. Siambui chuan a ti nang nang a, kum tir lam khan Zobuai number chu min lo dil sak tawh a, ka han biak pawn hmel hriat vak loh biak hian min lo bia a, chhuan lam siamin min be rei duh ngai hek lo. Chutiang a nih takah chuan kei pawn biak loah ka tlak ta kha nia, zawhna erawh ka ngah thin khawp mai. Thovengers ho hian ka lakah eng rilru nge an put hlawm ni? Kan inbiak zawhah ka inphih fai a, zinga ka thawmhnaw hak tur ka dah chhuak sa diam bawk a. Ka mut fel meuh chuan dar 11 a ri thuak tawh. Mut hmunah ka pu chu ka ngaihtuah rauh rauh a, rei a daih tawh dawn lo a, min boral san thuai dawn tih ka hai lo. Nakin lawkah ka nu leh pa te nen an inhmu ngei ang a, ka nu leh pa te chuan an lo thlahlel tawh viau zawkin ka ring. Zing ka harh rualin ka phone ri ka hria a, nute in chanchin tha lo min lo hrilh hlau lutukin phone chu ka en a, nu nu i ni hlauh mai. Thul phen thang, min lo hmuak dawn em? Ka ti chu a duh lo nasa viau a ni. Ve leh ringawt a che, khatia min koh aiah khan ka hmuak lo tawp tur che sin, a lo ti bak hlur a, thawhhlim atangin ka han nui tak uar uar a. Exer lak pahin in in ka va tlawh a, i ni fanu khan in chu lo ti fai vek tawh lawm, a fel khawp mai, thingpui te min lo intir a, a tih chuan U Tawi chu hawihhawm alawm, airport ah lo kal dawn asin, taxi pahnih lo hman a tumin ka hria, a lo check hlak a, ka hre vek tawh, a rualin ka lo kal ang, a lo ti var a. Nu nu, ka ngai teh mai che nia, mahse ka pu te khuaah ka tlang nghal a ngai dawn a, tunah hian a tha lo lutuk a maw? Ka thlen hmaa chah hman pawh hlauhthawn awm tawh a, inthlahrung ru taka ka tih chuan kalpui duh em ka hreh miah lo a nia, ka nu pawh ka dil tawh a, i pa boral laiin ka awm si lo a, tun tum chu ka telpui tawh ang che, a lo ti sap sap a, hnuh ka ulh lek lek. Dar 11 a kan thlawh chhuah dawn avangin dar sawm bawrah kan kal chhuak a. Uber a airport kan pan lai te chuan ka hnim ruih a, ka ni phone hmang tawng ri lang lang chu ka ngaithla ve ran bawk. Mama, kan bungraw hawn bang ho kha store room ah ka hnawh khawm a, Mizo ve tho in an luah dawn a a tih zia tak tak a ni. La tura i tlan thlak leh vat a ngai dawn a nia, tiin U Remruata chu hrilh a. Ani lah chu a thu tum bur a, Miriam i thlawk sela keini relin kal mai la tha tur, a la ti bui bui a. Bungraw la tura kal leh chu a peih vak lo a nih hmel. Darkar li dawn kan thlawh hnuah Mizoram leilung ka zuk hmu ta chu mittui hnam lo thei lo. Ka pa nena Delhi pana kan kal dawn lai kha rilru a rawn thar a, a ruang nena kan haw tum leh kan let leh tum te pawh khan tap chungin he zinkawng hi ka zawh nih kha. Lalchhuansanga ka ngaihtuah chhuah rualin ka inhum ruh teuh a, ka hmuh leh hnuah engtiangin nge ka hmachhawn ang tih tak ngial pawh ka hre lo. Hmuh ka duh a, a chin hriat tuma ka bei reng chung pawh hian a hnenah enge ka sawi ang tih hi ka hre lo a ni. A chungah ka lawm bik lo a, tun hmaa kan awm dan ang kha a lakah engmah beisei ka nei hek lo. A dam tha tih hriat zawng chu ka duh ni tawh a, vawi khat chauh hmuh leh ngei pawh ka duh. Airport ah Nunui leh Utauin min lo hmuak a, Nunui nena kan han inhmu chu kan inkuah vawng vawng a, ani pawh a lan dan a danglam ve viau tawh. Nula hmeltha leh nalh tak a ni tawh a, a mize duhawm tak erawh la danglam lo. Min hmuh rualin Vai film star i va ang ve a lo ti hmasa ber a. Vai film pawh lo la ngaina reng a nih hmel e. Vai film star chu ni ila chuan maw sawt atang sawn slow motion in ka rawn tlan phei tur a nia tiin ka lo uang a. Ka ni in kan taxi chuanna tur a sawi zung zung a, tawi khumuang tawh lovin Aizawl lam kan pan a, inah ka pa in min lo hmuak tur anga hriatna ka nei tlat leh nghal a, hun liam tawh hriat rengna hian min ti ngui zo leh thin. Ka nu chuan rin ai takin a lo phal a, hna ka nei chuang lo a, tunlai chu duh lam lamah ka tei kual a. Adventure Club lamah te pawh ka inhmang a, a nuam ve reuh lutuk. Nangpui awm chhung chu lo tel ve ta che. Taxi a kan chuan laiin nu nui chuan a ti siam siam a. Ka pu chin hriat a ni si lo a, ang boral ta nih pawhin rei deuh chu ka cham ka ring a, engmah thil dang ruahmanna pawh ka siam thei rih lo, tiin ka lo chhang a. Mena nen in la inbe leh miah lo tiraw? Zawi sapa a tih chuan ka bu ringawt a. Khawi laiah emaw tak chuan a dam sen lulin a nia ka rin ni, a induh reuh emai. Nang pawn theihnghilh daih rawh, a ti leh sar sar a. Chutih laiin ka ni chu rawn leh hawi a. Nunu, i thiannu chu puan than dawr te siam ve sela ka lo ti rilru deuh a. Aizawlah chuan puan than dawr chu a tam viauin ka ring a, a tih ching em? A lo tih chuan Nunu in min rawn thlek vat a. Fashion designing lam te hi ti ve zawk ta che, a tih chuan ngaihdan pawh ka nei thiam lo. Engmah tak tak hi tui zawng ka neih pawh ka hre tawh lo. Hobby ka nei lo a, talent phei chu ka nei lo hul hualin ka hria. Designing pawh hi nuam tihna ka nei hran chuang lo. In kan thlen meuh chuan khua pawh lo tlai lam lek lek tawh a, zanriah kan buatsaih zung zung a, Nunui pawh haw lovin chaw ei ve nghal a, kan thenawmte pawh an rawn chuang kai ve tap tap mai. Kan lo biak lawk tawh angin kan thenawmpa Pakiman ka pute khuaah min han hruai dawn a, dar sarih bawrah chuan a lo inpeih diam tawh. Kan chaw ei kham hnu lawkah Nunui chhungte pawn lo thleng phei a, A pa in a thawmhnaw bag a lo ken sak a, a tul chen chen i champui dawn nia, engmah tih tur dang i neih chuan loh hi, a pa chuan a ti ve luam a. Nunui hian MA zawh hnuah hna la hmuh mai lo avangin a la awl thawng ve rih a ni. Kalpui chu i ngai lo tak tak maw? Ka ni chuan a ti leh thin a, min ngaihtuah hmel viau mai. Ngai lo e, a la boral em lo a, engtia rei nge cham ngai ka hre lawk bawk si lo a, in lamah tih tur neuh neuh i ngah rih emai. Nunui a hman tho bawk a, kan pahnihin kan lo han kal ange, chhungte an tam a, ngaihtuah ka ngai lo ang, tiin ka chhang a. I tih tlat chuan ka lo awm mai ang, i unaute ve hian bungraw rim fel pawh an thiam leh lo ang, a ti niah niah a. Kan kal tur chu pawnah min lo thlahin chanchin lo sawi zung zung la, a tul chuan kan lo tlan chho ve nghal ang. I nutei leh i pi thil tur ka thawn chi kha i pek theih nghilh ange, tiin min chah zui mawlh mawlh a. Kan tlan chhuah meuh chuan dar sarih pel thui viau tawh. Zan boruak a nih vangin khaw hawi a tawi a, thla chu eng ve tak nain ka hawi chhuak peih meuh lo. Nunui nen pang insi rialin kan thu a, kut kan inhum sak reuh reuh reng. Pakima titi bawrh bawrh a, ka pa motor a tih ral tak te kha a leitu ten an la neih reng thu te a sawi a, a rawng pawn thlak tawh ni awm tak a ni. Kawng chan ve vel zet kan tlan hnu chuan ka bula thu chu a mu thlu lup lup tawh a, kei pawh ka chau ve tak zet. Ka mut erawh chhuak thei miah lo thung. Miriam, i nute khuaah hian dawr siam tir fuh lo maw? An khua thang duhin khawpui ang thaw thang a ni tawh a. Aizawla dawr siam ai chuan a hlawk zawk mahin ka va ring e, Pakiman a ti hlut a, a dik ve reng mai. Mahse, chhum zinna khua hi chu nuam tih chhan ka nei a, nuam ka tih chhan kha awm si loh chuan ka tan khawram tawh ang chauh a ni. Hma hun chu ka sawi thei lo a, tunah rih chuan ka pa ina chen hi ka duh ber a ni rih. Reilo te ka muhil ve sek a, ka harh leh chuan kan lo thleng dawn ruai tawh a. Kan tlan mekna khua lah chuan ka thin a ti ur hlur leh nghal a, an field zau pui mai chu thla eng hnuaiah chuan ka thlir dauh dauh a. Tournament chhim tura Henry-a nen hmanhmawh taka kan tlanna kawng te chu a la danglam lo reng reng. A bike a kan inphurh lai te pawh mitthla a rawn lang thar leh a, mittui ka hru zauh zauh reng. Ka pu te khawluh dawna in te hmana kan spot na thin kan thleng chu dak chhuak meuhin ka thlir a. Tlangval rual khat hi hmeichhe min kawng sirah an lo thu bial laih a, in te ah chuan tu tu te emaw an thu bawk a, an thawm pawh that hmel khup mai a, ka en uluk viau nain ka hmel hriat awm ang ka hmu lem lo. I va hui nasa ve, i thian ten awm ve em ni a? Pakiman a lo tih chuan, Awm loin ka hria, hmanah chuan khatah khan kan leng ve thin a, ka lo ti zuai raih a. I lung a leng deuh a ni maw? a tih leh lai chuan mittui ka lo hru mek a, leng ve reng mai. Hnuk ulh teuh chungin ka ti a, ka aw pawh lawi lek lek. Ṭah belh tih takah englai puiin ṭah ka inpei ni ber. Khua kan lut erawh ka hawi chhuak ṭha ngam tawh lo. Engkim tak meuh chu sul hnu ni. Leilit peng te, kawngpui dung zawng zawng te pawh. Forest veng chhohna shortcut te ka lo la hre bel lutuk chu pawi ka ti zawk ta mahin ka hria. Kar loah ka pu tiin kan thleng a, zing lam ni tawh mah se kawtkaiah mi an lo la awm far a. Thingtlang nun nawmna em em chu hetiang nikhua a kan inṭawih-awm tel tel ṭhin hi ni. A vawt reuh hle mai a, nu nuin a lo tih chuan kan thleng ania ka lo ti thuai a. Car a din rualin Putea leh Paruata an lo lang nghal a, ṭhenawmpa te ni ngei tur hi patling pathum vel an tel ve bawk. E Miriam, in chau em? Paruata an lo tiin min lo chibai sawk sawk a. Chutih rualin Putea leh Pakima chuan kan thawmhnaw bag chu an lo hlang thla a, nu nuin ka banah min lo kuah chut bawk. Nutei lo chhuak ka hmu chu ka pan phei thuai a, Mate, awi, i chau ngawt ang a, i pu pawh zia deuh a, tunah muhil rih a, i lo thleng tawh tih a hriat chuan a lawm ngawt ang, ṭah aw ṭiau hian a lo ti a, a mittui tling chu ka hmuh hmaih bik lo. Nunu, i van fel ve, i lo kal ve pawh ka lo ring lo a, tiin Nunui chu chibai a, inchhungah kan inzui lut nghal thuai a, damlo min puitute pawh ka rin aiin an tam daih mai. Pawnah khan ṭhalai ṭhenkhat chu ka hmu a, Hmeichhia erawh an awm awm ka hre lo. Inhnuaiah zuk mu nghal daih rawh u, khum pawh ka siam vek tawh kha, nute in a tih leh chuan inhnuai lamah kan inzui thla a. Ka pi chu tha em, chaw te ei thei em? tiin ka zawt ve mawlh mawlh a. Upa lam tawh hi chu an chau hma a, chutih loah chuan a tha. Ani chu ngaihtuah awm lo a nia, a tuar thiam ve khawpin ka hria, nute in a tih takah chuan hahdam ve huai huai mai. Pute a lo chhukin kan bag a lo khai thla a, In ril te ṭam em? Chaw ṭhing te bar mai mai ta che u! A lo tih chuan kan ril a ṭam loh thu leh ei tur kan pai thu nu nuin a lo hrilh a. A mut a la chhuak deuh aniang khuma thu zui ngiai a. Pindan piah lawkah Pute fate ho an mut avangin kan ṭawng zawi hlum viau bawk. Mu phawt rawh u, zingah ka lo kai tho dawn che u nia, ti leh in nutei chuan min chhohsan a, Pute pawh awm rei lo. Nunui chu a muhil nghal bawrh bawrh a, kei erawh khawvar thlengin ka la meng a. Eng rau emaw tak hian min chenchilh niin ka hria. A tawngthawm hriat tur awm si loin a bengchheng ru viau lawih si. Dariat bawrah nute in min lo kai tho a, inphih harh turin inchung lamah kan chho thuai a. Ka pu pawh oxygen an lo vuah sak zo chiah nih hmel e. A mutna pindana kan va luh lai chuan thei leh thei lo hian min lo melh ve tawk tawk a, ka hmel a hmuh rualin ka pi in min lo ban thuai bawk. Hei Miriami lo thleng tawh nia, tiin ka pu chu ring deuh tak hian a hrilh a. Ka pu in min lo thlek chu min hre chiang chiah lo hi a ang a. Ka sam rawng vang em mawni ka ti deuh. Pu, ka lo thleng tawh nia aw, nai nei em? tiin a bulah ka thu hniam thuai a, ka kut chu lo hum chat a. Ngun leh zuala min thlek hnu chuan a chiang thei ta niang, ka kut chu hmer vang vang a. I lo va thleng har ve, ka kalsan hman tep che lawm. Ban charh hian a ti a, sawi tur a vang duh tak zet a ni. A ban cher tawh tak chu ka chul sak riak riak a, a thawk zawnga ri leh hrawih hrawih thin te chu hriat a hreawm tak zet a ni. Tunah chuan thlamuang takin ka kal thei tawh ang a tih chu tuman kan chhang lo. U Mawite i lo lutin ka pu mutna khum kil lamah chuan a lawn kai a, zing lamah min lo thlen tiin min lo zawt a, kei ka lo bu nghat thung. Miriami lo va thleng har ve ti reng a, a lo nghak ve tang tang che nih kha. U Dawngin a lo ti ve bawk. Kan inah chaw lo ei thla ru aw, nakin deuhah kan chhuk dawn nia, U Mawite-i chuan a ti leh a, ka pute inthlang lam len an awm a, inhlat tak an ni lem lo. Dar ku pelh hnuah U Mawite-i te in lamah chuan kan inzui thla a, chaw kan ei lai mekin pute an U Mawite-i nu chu lo phone a, ka pa chu a chat thla chiah a rawn ti tawlh a, kan chaw ei lai thawhsanin kan tlan chho nghal rawk rawk a, kan han thlen chhoh chuan nula leh tlangval hoin in an lo singsa mek tawh. Pindan chhung kan luh rualin Nutei leh U Dawngi tap rawng rawng ri kan hre nghal a. Ka insum thei bik lo. Ka pu biangah ka kut khing hnih a dawmin ka ṭah hum hum a. Khum sira ka pi tap kerh kerh chuan rilru tin a zual ting mai. Pute leh midang lo lutin khum chun hung rem a. Inchhungah chuan mi pawn tam viau tawh nghe nghe. Nuteiin ka ni lo hrilh diam tawh a. U Remruata nen an lo kal ni awm tak a ni. Zunram thiara kan thawhsan ve zawk tih loh chu nu nui nen ruang kan kil ve chawt a, vui hun dar khat a nih vangin ka ni te chuan min rawn nang ve hmanin ka ring lo. Vui zawhah thla la tura kan chhuah lai chuan thalai thingpui lum zingah zo buai ka hmu nawlh a, min lo nuih var var leh nghal a, hmui phun hian eng emaw lo sawi a, nakinah kan inbe dawn nia a ti ni maiin ka hria. Kalsawn daih thei nih loh vangin ka bu ringawt a, ka va en leh erawh ka hmu zui tawh hauh lo. Thlana kan kalna ah pawh ka zawng deuh a, a lo kal ve lo nge ni, kan let leh dawn thlengin ka hmu zui ta lo a, mahse ko chhak lam thlan lai ho thutna ka han en chuan tum loh deuh deuh ka han hmu a, Saidingpuia te, Erica te, Zaiawna ten ni, min hmu ve lem lo niin ka hria. Saidingpuia chu han auh mai ka tum laiin nute-in ka darah min lo kuah a, i ni te pawn lo thleng tep tawh ang, duh leh anni chu kan inah riak sela, Nangni chu i pi te inah in riak dawn nia, tlai atangin thingpui lum leh tih vel kha chhungte kut a ni tawh a, i pi khuar pawh in hnem deuh zawk ang, a ti sap sap a. I pu chu pangpar leh puan a dawng hnem khawp mai, nute in a tih chuan Kohhran rawngbawltu nia miten an ngaihlu ve nih hi, thlan kal te hi ka rin ai daihin an tam, ka lo ti ve a. Ka pu hian hun rei tak Kohhran rawngbawltu nihna a lo chelh tawh a, milar leh nihna sang tak nei ni lo chungin uitu leh ngaihlutu ngah viau a ni. In kan thlen hnuah thingpui lum te kan pui a, thenawm nula ten min lo pui bawk a, mi sawm dawn kan ni. Siambui te unau an tangkai thin khawp mai. Ka ni te pawh dar thum pelh hnu an lo thleng a, nute in an in lamah hruai chho nghal thuai a, keini U Mawitei te inah chaw kan ei thung. Zan lam chu ka pi chauh deuh avangin pindanah kan awmpui chawt a, a BP hniam viau mai. Thalai kal khawm zai thap thap chu pindan atangin kan lo ngaithla a. In va thu chhuak ve duh lawm ni? U Dawngin a tih chuan nu nui chu ka va melh a, a chak vak lo niin ka hria. Dar kua velah thalai ho chu an ṭin a, hmun kan ti fel nghal zung zung a. Nula min pui tawk an awm reng a, Vairam ngaihtuahin Mizo khawtual nun mawizia hi ka hre thar leh ṭhin. Mut dawnah nu nui nen dawrah kan va kal a, kan let leh lam chu ka pite kawngka bulah Saidingpuia nen kan intawk hlawlh a, min hmu chu a phu zawk nghe nghe. I dam maw? a ti ve sup a. Lo kal teh, thil zawh tur che ka ngah lutuk, ka ti chu min lo zui ve mai bawk. I riak ve dawn em ni a? Thutthleng a thut pahin ka ti a, a ni a lo bu nghat a. Chhanchhuah te hi ka van hmu lo ve, ka tih leh chuan a ni rnang a, lei letah an riak aniang, a ti mai a. A sawi zui peih vak lo tih a hmel a hriat theih. Chhuansanga chanchin hria em? ka tih chuan a awm nei la hre nang e, a lo ti let ha a. Hre nang, i hria em ni? ka ti leh hluai a. Mahni khan a lo haw zawk alawm, a pi te rawn tlawh a, a ti chu phawk lek lekin ka en a. In inbia em? ka ti leh a, ka chanchin te a zawt lo em mawni ka ti deuh. Be zuai, zanah haw leh nghalin ka hria, tih pahin a ner a ner ringawt a, mahse ka la zawt duh tawk tlat lo. Khawi khua ah nge awm a? ka tih chuan a ngaihtuah vung vung a, a khaw hming ka theihnghilh daih, Mizoram khawlai takah awm, a tih chuan min ti bang bo hle ringawt. Khawte reuh te ah a pa khan post a, amah tak chu Aizawl ah awmin ka hria, kan inbe ngai lo a, ka hre chiang vak lo, a ti niah niah a. Inngaihsak loh chu an tum lui ngar ngar hlum a nih ber hi. A phone number i nei em? ka ti leh chu, Nei teuh lo mai, a ti hluk a. Chutih laiin pute an min lo ko in, Zu mu thla rawh u, tlangval inriak tur ho an kim tawh a, tawngtaina hun an hmang dawn a nia, a lo ti a, awm reina chi ni tawh lo. Zorema chanchin tak ngial pawh zawt hman lovin ka thawhsan a, inhnuaia kan chhuk hnu lawkah thusawi bul bul leh tawngtai thawm kan hria a, dar 11 em pawh la rik lo vangin zan chu a rei duh dawn khawp mai. Ka ngaihtuah tluk tluk a, ka rilru buai telh telh thung. A pite rawn tlaw nih chuan a dam tha chu a ni phawt ang. Ka hriatthiam theih loh zawk chu engvanga min biak tum miah lo nge maw nih dawn le? Ka lakah lungawi lohna nei nge a unaupa hriat chhuah tir thei thil reng reng a hlatsan zawk? Eng thil emaw tlanchhiat san a nei ni zawk angem? A thiante hmangaihzia ka hrechiang si a, hetianga an inthen vek mai hi ka la hrethiam thei lo a ni. Engtia rei nge kan cham ang? tia nu nuin min zawh chuan A thih cham tal hi chu a rei lo berah awm ka duh a, i hmanhmawh deuh leh min hawsan mai anga ka lo ti a. Hawsan lo e, ka pa pawn a tul chen chen i awm thei min tia lawm, tih tur ka nei chuang lo. I cham chhung chu ka cham ve mai ang. A lo ti var a, hnialna ka nei lem lo. A cham ve pe nih phawt chuan ka lawm daih zawk. Thlaliah hian trekking kan nei dawn a, lo tel ve ta che, hawi khawthawn te pawh i mamawh in ka hria. I nun hi a nguai leh lutuk a, adventure club ah te hian lo inhmang ve rih rawh, a ti sap sap a. Ka hre lo le, haw hunah kan la ngaihtuah dawn nia, ka tih chuan a phur nghal hluai a. I hming ka lo ziah luh tir ang aw, tun tum chu a nuam dawn teh mai nia, club hrang hrang kan infin dawn a, kan tam viau ang, a ti zui hlut a. Chutah a phone phawrhin a type mual mual a. Kan hrilh nghal ange, a dawn hnaiah chuan a buaithlak thin a, a ti chu ka chhang lem lo a. In a tum reng aiin hawi khawthawn chu kei pawn ka duh lawm, rilru te pawh a zangkhai phah ve deuh ang chu. He kan leader hi chu biak a har thei ania, Muanawma kha leader leh zawk sela tha tur, Rambuatsaia leader hnu hi chuan engkim hi a harsa vek tawh, a ti niah niah a. A phone ka va bihpui lai chuan ka hne tak tak a ni, a thinchhe bawk si, a ti leh hluk a. Tu chu maw? ka tih chuan a hmui a pet sawi nang a. Chatuan Lalram buatsaih maw le, kan club leader a nia, a tih chuan ka nui hak a. A hming a va dang dai ve, ka lo tih sak a. A pu in Chatuan Lalram buatsaih tiin a hming a phuah a, a chhungte dangin sap hming tel an duh tlat sia, Forever Lalram buatsaih an ti ta lawm. Mi min hrilh dan a nia, amah chu thinchhe deuh mai maw le, a thu duh bawk sia, a hlauhawm thei teh mai nia, a ti zui duah a. A pu chu rem a va hre ve, a hming awmzia pawh ngai reng tho lawm chu. Ka tih chuan kan nui dun hak hak a. Zan hmasa lam ka mu tlem bawk a, ka mu tui viau aniang chu ka harh leh chuan ni lo eng ut tawh a, nu nui erawh la mu tui viau thung. Ka pi te vawkpui nguk thawm a bengchhen tehlul nen a la harh chuang hauh lo. Thawh tuma ka intin tuah lai mekin tawng nak nak thawm ka hria a, ka nutei leh ka ni ten niin ka hria. Thla leh velah chuan no a neih mai ka ring. Nikum khan 12 zet a hring a, an tha hlawm sia, tunah pawh a hrin hmain an hauh lawk fur tawh, nutein a ti barh barh a. Vawk vulh hi ka chak ve sin, vulhna tur hmun te kan nei mang si lo a, khawpui daifem a awm ni ila chuan ka vulh ve ang mawle, titu chu ka ni a ni. In lo haw chu ka lawm tak tak a ni. Miriami hi ka ngaihtuah lutuk a, in lo fin thei hlauh leh nghal a, tunah chuan thla muang tawh, nute in a ti leh a. Miriami chu fel alawm, ka fate hin fel lo ang reng si a, a nun kan ti nuam lo zo ang tih te hi ka hlau zawk a nia. Amah lah hi ngawi thei leh lutuk a, engmah hi sawisel emaw sawinawi hi a nei ngai lo a, nakinah pasal te la neih duh hunah kan la chhuahsan ve ang chu, keini pawh han inbeng bel hmasa ve phawt ila, ka ni bawk a ni. Ngaihzawng te hi a nei em le? Khu lamah i chenpui rei bawk a, han hnim hnaih deuh te nei em? Nute in a tih chuan, Neih awm pawh ka hre lo, a lerh lo khawp. Ka ni chuan a ti leh mai a, a bulah mipa chungchang ka sawi ngai lo a, engmah chu lam sawi tur a nei hauh lo ang. Hman deuha i tlangval rawn sawi kha ka lo ngaihven ve deuh a, vawikhat chu dawrah tlangval hmel tha deuh hi lo kal a, Matei hming sawiin a awm leh awm loh min lo zawt a, i rawn sawi kha nih ringin a awm loh thu ka lo hrilh a, a rawn lang leh ta miah lo. Ka ni in a ti chu ka thu chhuak hluai mai. A pa bulah ka sawi vek tawh a, inkawm tawh lo sela tha zawk. Evisa chu kawp tak tak chi ni lo, a nun a pawlawh reuh e mai. A nau boral te kha kei chuan amah ka puh ber. Henry kha chu tlangval fel tak mai a nia, Evisa bulah khawsa reng lo sela chuan a boral ka ring lo. Evisa chu ruihhlo khawih nasa leh insual ring ringawt a nia. Vawikhat chet sual zauh hi a pawi lutuk. Hetan inzui chhung pawn dinhmun hlauhawm deuhah Miriami hi a dah fo a, an inthen hi tha ber. Amah hrilh ai chuan a pa hrilh tha in ka hria a, a pa bulah lo be tawh suh se ka ti nih kha. Ti a nutei thil sawi chu ka beisei loh lutuk thil a ni. Chu thil vang chu em ni hetianga kan awm tak? Ngaihtuah ngaihna pawh ka hre lo. A nutei berin i duhpui loh chu mi tha nih ka ring lo a keipawn. Miriami hi chu a vanduai bawk si a, Pasal tha deuh nei sela ka duh, ka ni in a ti ve leh a. Evis a kher hi chu kawp lo sela tha ni mai, nute in a lo ti leh hlak a. A va mak ngai ve, nunui lam chu ka hawi vat a, a lo ngaithla ve reng tawh chu niin zawhna mitmengin kan in en ve ve a, kan hamhaih dun tak zet a ni.